Bung som pathumna Barnaba le Saula zintura tir anni tin Antioke khua a ko hran ho omte zinga chuan thusil tu te le zirtir tu te an om chung chu Barnaba te Sumiona Nigerat anti te Kurini khua mi Lukia te Lal Heroda unau tur mana ina te Saula te anni tin lalpa rong an bola so an ngei lain tharau thiang limin Barnaba le Saula hi an mani karuat chan ti turin miti hran sakru atia chuti chuan cho an ngeya an tung trai zo chuan an chunga kut an ngata an kaltir ta a kupra thlir kar an thleng chuti chuan tharau thiang lim tir chuin an kala Selukai khua a an chuka chuta tangin kupra thlir kara longin an kala tin Salamis khua an omlain Juda in khom na ina te pathian thu an hril thina Johana po kha an rongbol turin an hruai ve a tin thlir kar chu paphos khot thlengin an fangchuaka doi thiam zol neider Judami pakhat an hmua amhing chu Barisuani a chumi chu lalai o tu Sergia Pola mifing tak nena om ani a chu lalai o tu chuan Barnaba le Saula chu akova pathian thu hriat atuma nima sela eluma Barisua mingdang a omzia hi doi thiam ani a chuan lalai o tu chu rin lo tir tumin an ni chu lo do dala chuti chuan Saula Paul anti bok chu tharau thiang limina khata ani chu en renga nang mi bum le huat thalak tin reng a khat pa nang diabola fapa nang fel tin reng malmak pa lalpa kong fel takte hiti chiat i bang lowang mo shero tuna lalpa kut ichunga atlani hi imit alo delanga khoeng I muri lowang atia tichuan chhum le thimin ama chu abo tangala kutakai tu turzungin awak ta a tin lalai o tu chuan chu thil ti chu hmua lalpa zirtir thu chu makati hle a aring ta a Pisidia rama Antioke khuan thleng tin Paula chu a ho tenen chuan Paphos khua tang chuan longin an kala Pamfulia rama Perga khuan thlenga tin Johana khan anni chu kalsana Jerusalem khua kir le ta nima selan ni chu Perga khua tan kal zela Pisidia rama Antioke khuan thlenga tin cholnia in khom na ina an luta an thu a tin dan le khabu le zol nei te le khabu chiar zo in khom na in hotu ten an hne na mi an tira unau te mi te fuina thu engemo in nei chuan soiro an ti a tin Paula chu adinga kutin azapa Israel mi te le pathian tri tu te ngai te heng Israel chi te pathian hian min thla tu te athanga ai gupta rama anthang lai khan achoi moya chung nung kutin chuta tang chuan a hruai chuak ta a tin kum somli lai thalera khan an thil ti te chu a en thei renga tin kanan rama nam sari ati tlom nu khan an ram chu lu turina pezela kum zali le somnga chung zong khan chung nuwa chuan rorel tu te apechina zol nei Samuel a thleng khan tin chumi nuwa chuan lalandila ti chuan pathianin Saula Kisafa Benjamin chiami khan nen ape a kum somli chunga tan tin ani chu ason bo nu khan an lalatan Davida siam ta a pathianin chumi thu chu hriatirin Davida Jesaiah fa kathin luang pumi kacharta ani chuan kadu zong anga piang ati a
chu mi thla te zinga chuan Pathian in thutiam ang zel in Israel ho nena chandam tu Isua aron thlena alo kalma in Johanan simna baptisma thu Israel mi zong nena alo hrilte te a tin Johanan arong bolna azo don lai khan nangnin tu a nge mi ruat ani chukani love nima sila ngai tu kan nuwa mi tu emo local don ani ke hi zong ake pha a phekhok phel tlak po kani love ati a unau tu Abraham thla a fa te u injing Pathian tri zong te u keima ani ho nena hian heng chandam na thu hi minron thon chuak ani hi Jerusalem khua omten an ho tu tenen ani chuan hriat lo wang le zol nei te thu chol ni apianga chiar thin kha an hriat thek lo wangin ani chu thiam lo chantirin chu mi thu chu an hlen ta a athi na khop meu achunga engma an hmu lo poin pilata hnena ti hlum an nge na tin athu zol nei ten an ziak lok zong kha a hlen zo in thingata chuan la thla a thlana an zalta a nima sila Pathian in mithi zinga ta kai thole ta a tin Galilee ramata Jerusalem khu a ama rual chowe te hnena chuan nitam tak chung ain la thina chung mi te chu tuna hian mi hnena athu hretu te an ni e keini point thla tu te hnena thutiam kha achan chin lom kan ron hril cheu hi khatia Pathian in Isua kai thoa khan kan fa te hnena hian chung chu a hlen ani sam pahnih na ka fapa ini e voina hian ka hringa che ti ziak ang bok khan troi na hmuna kal le lo turin Pathian in ani chu mi thi zinga ta akai tho tur zia thu chu heti hian asoi Davida hne na khongai na katiam tlat te kha nangma ka pe ang che ti in chu wangin hladanga imi thiang hlima chu toiral I phal lowang ati boka Davida zong Pathian ro rel sak angin Adam rual puite rong abol zo khan amuhila athla tu te hnena anzala atroi ral tolom Pathian kai thoi ro kha chu atroi ral lo kha chuti chuan unau tu hrero u ama awang chuan sual ngai na thiam na thu in hnena hril ani hi tu po ringa piang engkima ama thiam chantirin an om chunga chuan mosia danin thiam chantirin in om theilo ve chu wangin film khur u chuti lo chuan zol nei te le khabua an soi kha in chunga lo thleng da nge musit tu te u en ro u mak ti ula boral ro u indam chung hian thil kong khat kati hi chu thil chu mi in hril cheuma sela in oi top lowang ti kha atia tin an chuin cholni le a chung thu chu soile turin an nge na tin in khom ho te chu an tin vele Juda tele an saphun Pathian ngai sak zinga mitam takin Paul ale Barnabas chu an zui zela an ni chuan an lo bia a Pathian khongai na chuan om reng turin an fuya tin cholni le a chuan a khua a tho in Pathian thu ngai thaturin an ronin khoma nima sela Juda ten mipui te chu an hmu ve le an I sik em maya Paula thu soi chu an hnial kala an sot hle a din Paula le Barnabas chu an huai takin an soi chuaka Pathian thu hi nangma ani hnena soi masak tu reng ani nima sela in narkira chatua na nung tlak lowa in ruat ta ka hnu in hrero u zentel telam kan hoi ta ve ang chutiang chuan lalpan thu min pe ani zentel te ti eng tua ka ruat che
kolkil thlenga chandam tuai om theina turin ti ziak ang khan an ti a tin lalpa thu chu chumiram khowela chuan adar ta a nima sela zuda te chuan meiche za om pathian ngai sak tele khua upa ho te chu an fuya Paula le Barnaba chu an ti du da tira an ramata an hachuak ta a tin an ni chuan an chunga an ke pha awai vut an thing thla a Iconian khua an thlenga tin zirtir ho te chu lom na le tharau thiang hlimin an khat hloma bung som palina Iconian khua a tin Iconian khua chuan juda te in khom na in an lut du na thu an soi thina chuti chuan juda te le Greek tam tak poin an ring ta hiala nima sela ring du lo juda ten zentel te an fui pora u naw te chuan huat tira chu wangin lalpa huai taka thu soin chuta chuan rei fe an oma ani chuan chin chia na le thil makte an kuta ti tirin a khongai thu a hriat tir thina nima sela khuwa mi puite chu anin khingta a thenin juda te chu an trana a thenin tirko te chu an trana tin zentel te juda te an ho tu tenen chuan tirko te chu za thlak taka siam le lunga den tuma an beidon lain an ni chuan an lo hria a luka oni ramve ka chuan Lustra le Derbe khua a tele avel rama ten tlan buwa chunga chuan chanchin tha an ril zela Lustra le Derbe khua a tin Lustra khua chuan kezeng tu emo a thu thina a pian tirata ke bai reng ani a ke in a kal ngai lova chu mi chuan Paula thu soi angai thla a tin Paula chuan ani chu en renga dam na turin rin na nei ti a hria a oring takin ike in dingil ro atia tin ani chu zuang thowa ke in akalta a tin mi puiten Paula thil ti chu an hmu vele luka oni tongin ring takin pathian te chu mi hring angin kan hnen an lo chukta ni hi an ti a tin Barnaba chu Jupiter an ti a Paula chu thu soi tu zok an ewangin Mercuria an ti a tin Jupiter abiak indai pon om chu apui thiamin sebong pa te le pangpa thi hruite kongkhar kianga te ron la a mi pui te nen chuan biak nan tal an tum ta a anima sela tirko Barnaba le Paula chuan chu an hriat vele an puan an pothlera mi pui zinga chuan an zuang luta an awa puteu heng thil hi enga nge inti keini po innung chang ang pu mi hring kan ni hi heng thil loi lo te hi in hoisana van te leite tuifin riat te a chung om zong ne na siam tu pathian nong hne na chuan in lo pakai na turin chanchin tha kan ron thlen che oni hi chu pathian chuan man lain nam tin mani kong theu zo apal chaphal thina nima sela ama hriat tir na omlovin a in siam lo chutin thil ati tha thina vanata ruwa tele kum that kum te ape chewa in ril ru ei tur le lom na in ati kha thin cheu kha an ti a tin chung thu chuan mi pui ten an ma ni biak nana ran an tal tur chu an khap zo ta ram a nima selan teo ke le Iconian khua a juda tu te emo ta chuan an lo kala mi pui te chuan thlem thluta a ti chuan Paula chulungin an denga thia an rina wangin khua ta chuan hnuk chuak ta a nima sela zirtir ho te chu avela an din lain alo thowa khua chuan a lut le ta a tin atuka chuan Barnaba nen Derbe khua an kalta a Surya ram an teu ke khua an kir le tin chu mi khua te hna chuan chanchin tha an hrila zirtir tam tak an siam hnu in Lustra khua te
Iconian khua te Antioche khua te an kir le zela sheom tam tak tuarin pathian rama kan lut tur ani reng ani ti in zirtir ho te rilru an tingheta rin na chuan om reng turin an fui zela tin koshan pol tina chuan upa te an ruat saka chonghei chunga an tongtrai zo in an rin lalpa hnena chuan an koltir zel thina tin pisidia ram chu an fang chuaka Pamphulia ram an thlenga tin Perga khua a thu an thil zo in Atalia khua an zukala chuta chuan longin an chuaka Antioche khua chu an thleng le ta a chu an thil ti zo tak chu ti tura unau ten pathian khongai na koltira an chuatir na khani tin an thlen nu in ko hran ho te chu an ko khoma pathian in an mani hmanga thil ati zong tele zentel te tana rin na kong khar hon saksia te chu an hrila tin zirtir ho te hnena chuan reife anom ta a bung som pangana Jerusalem in khompui tin mi tu te emo Judai ramata an lo chuka Mosia dan anga ser in tantir lo chuan chandamin ni theilowang ti in unaw te chuan zirtira chuti chuan Paula le Barnaba chuan mani nen in nial na me na anin nial lowa anin khin tlata wangin Paula le Barnaba chu an zinga tu te monen chu thu buai chunga chuan Jerusalem khua a tir ko te le upa te hnena han chho turin an ruata chuti chuan ko hran te chuan an han thla a anni chuan zentel te hoikir le zia thu chu hril zelin Foiniki ram le Samari ram an fang chuak ta a ti chuan unaw te zong an tilom em a tin Jerusalem khua an han thlen chuan ko hran ho te tir ko te upa te chuan an lo loma tin pathian in an mani hmanga thila ti zong te chu an hrila nima sela Farisai polami ringve tu te mo an thowa zentel te chu an ser an tan turani Mosia dan oi po an nena tiam kher turani an tia tin tirko tele upa te chu chumi thu chu ngai to turin anin khoma tin anin hnial chiam nu in Petera thowa an nena unaw tu zentel ten keima ka a chanchin thathu ria oi tura pathianin mana inzinga ta mirua zia khain ria tin rilru hretu pathianin keini min pek ang bokhan tharau thiang hlim an hnena peve in an chunga alom ti a hriatira tin keini le anni thleibik lovin rinin an rilru ati thiang hlima chuti chuan min thla tu tele keini zo to lo ngong kolkha tuna zirtir ho te chunga nga tumin enga tinge pathian fin in hnial kalle an ma ni rin ang bok hian keini point lalpai suak khongai na wanga chandam tur ni in kanin ringsi a atia ti chuan mipui zong chuan ngoi renga Barnaba le Polan pathian in an mani hmanga zentel te zinga chin chiana le thil makati thu khan thil chung zong an ngai thla a tin an soizo in Jacoban asoi ve thunga unaw tu ka thu ngai thlaru pathian in ama ming puatan an zinga ta mi te la chuak turin zentel te akan trantir dan chu sumiona hian a soita a tin chung thu le zol nei te thu hi a in me ani chung zo a chuan kakir le anga Davida bok te chim kasiam le anga a chelai piang po karem chho le ang midang zentel zong kaming mitrom ho te chuan lalpa an zonnan chu bok te chu katung dingang ti in khovel siam tirata heng thu hriat tir thin tu lalpa chuan atie ti ziak hi
chu wangin heti hian karuat ani zentel te zinga pathian lam hoi te chu ti hre om loila milem biak na thil bol hlo eite in ngai te sare hlum le thisen eite ban turin an hne na lekha thon zo kila khati berani Mosian manlai ta to khotina athu tlang a puitu anei thin si a in khom nei na te cholnia piangin athu chu chiar ani thin kha atia gentel ring tu te ta na lekhathon tin tirko te upa te ko shan zong tenen chuan an pola mi thlana Paul le Barnaba hne na Antioche khua kaltir tha antia an thlan te ming chu Juda Barsaba anti le Sila anni chumi te chu unau te zinga hotu de anni a tin hetiang hian an ziaka an kuta an thona tirko tele unau te zing upaten Antioche khua te Suria ram tele Kilikia ramazentel una omte chibayan buke kan Paul zinga mi tu tenemo thu soin antiboi chewa inril ru antimangang ti kan ria an hne na thu engma kan pesi lova chu wangin thu khat vu a kan in khomin kan du tak Barnaba le Paula lalpa Isu Krista minga wanga thi don lo te kal rual hian mi thlan te in hne na ron kaltir ve tha kan ti a chuti chuan Juda le Sila kan ron tir ani hi anni point heng thu bok hi tongkai nan silang cheu tharau thiang hlim le keinin heng thu poimo lo hi chu phuri zual in chunga ngat loila tha kan ti milem biak na saite sathisen eite sare hlum eite in ngai te bangula kan ti hei hi in ban chuan in ta na tha ang dam takin omro ti in chuti chuan an tirin an kala Antioche kho chuan zuk thlenga tin mi puyan ko khoma lekha chun pe a tin an chiar zo in thlamona thu awang chuan an lo lom ta hle a tin Juda le Sila chu zol nei an ni boka thu tam takin unau te chu an thlamona an ting heta din chuta chuan reideu anom nuin an ma ni tir tu te hne na hong le turin unau te chuan thłamuang takin an chuat tir le ta a Paul le Barnaba ero chu Antioche khua chuan lalpa thu zirtir le shilin an om renga midang tam tak nen Paul le Barnaba anin then tin engmozat nuwa chuan Paulan Barnaba hne tuna akal le ila khotin lalpa thu kan hrilna pianga unau omte kha kan zelila anom dani enang atia tin Barnaban Johana Markan ti chu an hne na a hruai atuma Paul ero chuan ani chu an hne na hruai tha atilo Pamfulia rama an ma ni akir sana na tho na a an hne na akal ve tak lo wang khan ti chuan na satakin an in hnial ta a chu ti chuan an in thena Barnaban Marka chu an hne na hruaya kupra thliar kar lama longin akal ta a Paul ero chuan Sila thlanga unau ten lalpa khongai na a an koltir nu in akal chuak ta a tin ko hran te chu tinghet zelin Suria le Kilikia ram an fang chuak ta a bung som parukna Timothean Paul le Sila zui tin Derbe khua le Lystra khua chuan an kal boka tin chuta chuan a hming Timothea zirtir pakhat a om ani chu ringve Juda hmeichhe fapa ani a apairo chu Greek ani Lystra le Iconian khua unau omte chuan ani chuan fakthina Polan ani chu an hne na kalvea adua ti chuan chumilama om Juda omte wang chuan aser atan saka apa chu Greek ani ti an revek si a
tin khot tina an kalpa in Jerusalem khua a tir ko le upa omte thurel kha zomatan unaw te hnena an pezela chuti chuan ko hrante churin na chuan an ngeta a ni tin an pungta deuh dewa Troas khua Polan zela mu tin tharau thiang limin Asia rama thurila khapawangin Phrygia le Galatia ram chuan fang chuak ta a tin Musia ram kiang an thlenin Bithunia ramalu an tuma nima sela isua tharawin aphal silova chuti chuan Musia ram chu an pela Troas khua an chukta a tin zana Poland mumang angin Macedonia rama mi pakhat dingin Macedonia rama lokaila min puiro tia ngen chia min ahmua tin chu mumang chu aman zo vele Macedonia rama chuan kal kan tum tangala an nena chanchin tha hrila pathianin min koti kan ria a Philippi khua ludi pian thar thu tin Troas khua ta longin kan chuaka tluang takin Samot thaki khua kan kala atuka chuan Neapoli khua kan kal le a tin chuta tang chuan Philippi khua kan kala chumi khua chu Macedonia rama kho pakhat ani a chumi biala chuan kho poimo berani Rom khua mi pem te khua ni chumi khua chuan nitam deuh kan chama tin solnia chuan kulkong khar pon lama lui kama trong train mun nia kan rina chuan kan kala tin kan thua mei chelokal khom ho te nena chuan thu kan soya tin aming ludi puan sen duk zuar tu thua tira khuami pathian betu mei che pakhatin kan thu ria tin Pola thu soi chu zom turin lalpana thinlung atiwarta a tin ama le achung ten baptisma an chanzo in lalpa ring tak zeta mi ruat chuan kaina lo thleng ru ti in min ngen chiama min chelta a Philippi khua lung in tan tin trong traina hmuna chuan kan kallain nula tu emo ram huai ain thiam zolin min toka ani chuan ain awangin apu te chu sum tam tak a hmu tir thina chumi chuan Pola le keini min zuya heng mi chandam na kong hril tu cheu hi chungnung ber pathian boy an ni hi tin awa chutiang chuan nirei tak ati thina chuti chuan Pola chu alung ni talowa a hoya ram huai nena chuan Isua Krista mingin ako chunga ta chua thu ka pe che atia tin chuti lai tak chuan a chuak tangala tin apu te chuan an sum mu na bo ti an hriatin Pola le sila chu an mana ho tu te ma a dor mun an nukluta chuti chuan rorel tu te hnena an hruaya heng mi te hi zuda te an ni a kan khua an ti bo ema dan engemo kan lom le zom thiang lo te hi an hril thina romi kan ni si a an tia chuti chuan mi pui te po chu tirko te bei turin an lo thok ve a rorel tu te chuan an puan te an phi hli saka tianga vuak thu an pe a tin voi tam tak an vuak zo in tan ina an khunga aveng tu te hnena him taka ven tur an titlata chuti kawa thu an pe ka wang chuan ani chuan rip chung nunga a khunga an ke a te chuan thingkol abun tir tlata nima sela zan laya Pola le sila chu pathian hnena an tong traya hla an sa a mitang ten an ngai thla a din thok le khata lirna satakin alo nginga chuti chuan tan in lungphum te lam chu nginga tin kongkhar zong zong chu in hong hala mitin kolbun te chu aloin phel ta veka tin aveng tu chu amu hi lo hara tanin kongkhar te chu in hongin a hmu a mitang te chu an tlan bo emo atia akhan da ya phoya ain ti hlum dona nima sila Pola chu ring takina awa engma in tisu
kan zain heta kan la om vekalom atia tin aveng tu chuan khon warte alama azuang luta hlawa khur chungin pola le silama chuan bok khupa tin anni chu hruai chuaka puteu chan damakom turin enge kati tur atia tin anni chuan lalpai suwa ringla ti chuan chan damini omang nang lei chung tenen antia tin a hnena le a ina om zong zong hnena chuan lalpa thu an soya tin chumi zana chumi lai la chuan hruaya an vuak na vual te chu asilfaya tin ani le a chung te zong zong chuan baptisma an chang tanghala tin a ina a hruai chowa ei tur hluya tin pathian an rin awangin ani chu chung te zong zong nen an hlim ta ema tin ni chu in ro rel tu te chuan khami te kha chhuwa ro ti in mi man tu ten tira tin tan in veng tu chuan pol hnena an thu hrila ro rel tu te chuan chhuwa tur chewin mi an ron tirani chu wangin tuna lo chhuakula thlamung takin kal ro atia nima sela pola chuan an hnena romi kan ni sia kan thiam le thiam lo hrelovin van tlang mit muin min vua tan ina min khunga tuna hian rukin min hnot chuak don ve animo ani top lowang an ma ni ngei local sela min ron hruai chuak ro se atia chuti chuan mi man tu te chuan chung thu chu ro rel tu te hnena chuan an hrila tin romi an ni ti an hriat chuan an hlau ta a tin an vakala an thlem chiama an hruai chuaka khua ta chukal bowa an ngena tin tan ina ta chu an chuaka ludi ina chuan an luta tin unaw te chu an hmua an thlamona an chuak ta a bung som pasarina Thessalonica khua tin Amphipoli khua le Apollonia khua an kalpela Thessalonica khua an thlengta chuta chuan juda te in khom na in a oma tin pola chu dan pa ngai nan hne na luta chol ni voi thum pathian le khathu tangin khun taka chhut puin Krista chu hreom tur tu reng ani ziate mithi zinga ta po thole tu reng ani ziate chu ashil fia atilang thina he isua athu ka hril cheu hi ama hi Krista chu ani atibok thina ti chuan an zinga then khat chu thlem thlukin an oma pola le sila chuan pol ta a pathian ngai sak rik mi puitam takle mei chepui pa tam tak nen nima sila juda ten an hupura dor hmuna mi sual that chia tu te mo an hnen an hruaya mi pui an ko khoma khua zong zong chu an chok boya jasona in chu an ron thronga van tlang hne na hruai chu tumin tin an ni chu an hmulova jasona le unaw dang tu te emo chu kho tu te hne na an hnuk luta an awa khovel chok boi tu te kha heta po an lo kala jasona hian alo thleng veya heng ho zong zong hi aming I suwa laldanga om ti in kai sarathu kalin anom thinani antia tin mi puile kho tu te chuan chung thu chuan han hriat chuan an boi ta a tin jasona le midang te hne ta chu an aya hren tur englo an la a an chua ta a beroya khua an lo thleng tin unaw te chuan an azana zanin pola le sila chu beroya khua an kaltir tanghala chuta an wathlen chuan juda te in khom na ina an luta chuta mi te chu Thessalonica khua mi te ai chuan an lo thazoka chuti chuan rilrulom takin thu chuan poma an thu soi chu adik le diklo hriat nan ni tin pathian lekha an zong thina chuti chuan chung ho zinga mi tam tak chuan an ring ta a Greek meiche za om tele mi pa te po duain an ring talo boka nima sela Thessalonica khua juda ho te chu Polan beroya khua pathian thu ril tian hriat vele chuta po chuan an vakala mi pui an fui pora an ti buai le ta
chuti chuan unau te chuan tuifin riat thlenga kal turin Paul a chuan tir chuak ta ngala Sila le Timothy ro chuta chuan an la om renga tin Paul a hruai tu te chuan Atheni khot thlengin an hruaya tin Sila le Timothy chu thei to pan hne na kal thuaina tur thucha sinin an hota a Atheni khua tin Paul an Atheni khua anni chu alo nga lai chuan khua chu pathian lema khatin a hmua aril ruin a helta a chuti chuan in khom neina Juda te le Zentel pathian ngai sakte a hnial thida don hmuna po chutalo omapiang te chu ni tin a hnial bok thin tin Epicurea mi le Stoic mi zinga mi fing tu te mo poina ni chun ron hniala a thenin he mi kam tam hian enge soyatum antia a thenin Isua thu le tho le na thu a hrila wangin ramdang pathian te thu hril tu ani ome antia tin ani chu an chela a reu pakia chuan an ron hruaya a hnena he zirtirna thar isoi thin hi min hriat tir theiangem thilmak engemaw kan benga I ron thlen ani chuti chuan heng thil om zia hi hriat kan du e antia Atheni khuami zong chu an khuami khualom te po an man chang piangin thu thar to phot chu soinemo angai thatalinemo anom chot thin reng ani tin Paul chu areu paki lai taka chuan adinga asoya nangni Atheni khuami te u engkima sa khungai sakmi tak inni ti ka hria e kalen pa in chi bai bukate ken lain mai cham pakhat achunga hriat lo pathian tan tia ziak ka hmua chuti chuan hrelowa chi bai in buk thina kha chu mia thu chu ka hril chewani hi pathian khovel le achunga thil zong siam tu chu leile vanlal ani awangin kuta sak ina te a om lova thil tlacham angin mi hring kuta rong bol sakin a om heklo ama nge chu engkim ne na nun na te thok na te le thil zong petu ani zoke tin leichung zong om turin bul mun khat vekin nam tin asiama antan hunbi te ruata anom na ri te po akham saka pathian anzona andapa anmu mial theinan nima sela ani chuan min hlat lo theu si a ama awangin kan nung kan che kan omani si a in hlapho thiam tu te emo po in keini po thla te kan ni si tia an soyang khan chuti chuan pathian thla te kan ni nu in pathian pangti chu rang kachakte tangkaruate lungte mishing them thiam na le rem ruat na cherte ang hi emoti kan ring tur ani love chuti chuan pathian in kan hriat lo lai te a haider thina nima selatuna hian ram tina mi zong sim tur thu apetani ni atiam awangin chu minia chuan ami ruata chu leami te fel takin angai tu tirang chu pathianin ama chu mithi zinga ta kai thovin mi zong nena a hriat tir to ani ti in tin mithi zinga ta tho le na thu chu an hriat ve le a thenin an nui sana a thenin he thu hi inhena kan langai thlenge antia chuti chuan Paul chu an zinga ta a chuak ta a nima sila mi tu te emo a hnena an tel tatlata an ring ta a chung zinga then kha chu areu pakiami dainosia le meiche pakhat amhing damari le an hnena midang tenen chuan anni bung som pariat na korin khua a chung thil nuwa chuan Paul chu Atheni khua ta chu chuaka korin khua akalta a tin amhing Aquila Juda pakhat amua chumi chu ponto rama piangani Claudian Juda zong rom khua ta chua thu ape ka wangin
anupui priskilinen Italy ramata local him annia tin Paul chu mi ten hena chuan a thlengta a tin an na tho ang thok ani awangin an mani a hrona an hena a thok ve thina an na tho chu puanin siam ania tin cholnia piangin in khom na ina khun takin thu a hril thina Juda tele Greek te chu thlem thluk atum thina tin Sila le Timothy chu Macedonia ramata chu anlo chukin Paul chu thusil chawin a omta Isua kha Krista chu ni ti Juda te hna a hril fia thina ni nima sela an do dala an sotin Polan apuan athinga an hna in thi namo chu nangmanin phurang cheu keizong ka hulani tu na china zentel te hna ka kalang atia tin sutata chu akala aming tita jasta mi pakhat ina aluta chumi chuan pathian a bethina a in po chu in khom na in ne na in zomani tin Crispa in khom na in ho tu chuan a chung te zong nen lalpa an ringa Korin khuami tam tak point an ria an ring ve a baptisma an changta a tin zana lalpan Polan hena chuan mumang angin lausu la ngoi lovin thu soizel ro ke in hena ko malom tina tur che in tu man ichunga kutan thlak lowang he khuwa hian mitam tak kanei sia atia tin Paula chu chuta chuan pathian thu zirtirin anzinga kumkhat le tharuk omta a tin Galiova Akaya rama lal a ewa omlain Judaten rual takin Paul an beya rorel na thut pha ma an hruaya hemi hrepian dan lo anga pathian beturin mi athlem thluthina ni antia tin Paula na chandonin Galiovan Judaten hena chuan Judate u heng hi thil dik lo thu emo thil sual emo tal ni sela ma thei lovin ka ngai sakang chu a nima sela thu te ming te indan chung thu te mai ani chuan nangmanin rel jok ru keizongin chutiang thu chu ngai tu ka du love atia tin ro rel na thut pha atang chuan an ni chu anot bauta a tin Greek mi zong in khom na in ho tu Sosthena chu an mana ro rel na thut pha ma chuan an vu a Galiawa chuan chung an thil ti chu enga ma angai lova Antioche khuwa an hong le tin chumi nuwa chuan Paul chu ni rei tak ala cham renga chumi zo chuan u naw te chu tong thra in a thena chuta ta chu Surya ram lama longin akalta a antena Priscilla le Aquila chu an kalve boka Poland thutiam ane awangin Kenkria khuwa alu amet zeta tin FSE khuwa chu an thlenga chuta chuan an ni chu an hnut chhia ta a ani ro chu in khom na in aluta Juda te hna khun takin thu a soiri a tin reideu cham an nge na nima sela arem tilova pathianin aphal chuan in hna kalokal leang ti in tongtha in athena FSC khuata chu longin akalta a tin longata chu kaisari khuwa chuaka Jerusalem khuwa hankala ko ran ho te chu chibaya buka tin chumi zo chuan Antioche khuwa azukalta a tin chuta chuan reingial omhnu in akal lea zirtir ho zong tingetin Galatia ramle Phrygia ram chu afang chuak veka Apollova FSC le Corin khuwa tin Juda pakhat aming Apollova Alexandria khuwa piang mifing tak FSC khuwa chuan azukala ani chuan pathian le khathu te a hrena sa ema chumi chulalpa kong thu zirto ani a ril ruwa thanem ngai takani awangin Isua chanchin chungun takin a hrila azirtir thina Johana baptisma thu chau a hresi a tin in khom na ina huai takin thu a soitranta a
chuti chuan Priscilla le Aquila chuan a thu soin hriatin an ina an hruaya a hnena Pathian kong thu fel le zualin an hril fia ta a tin ani chuan a kaya rama kalkai atum ve le a u nauten an fuya ama an lo lom na turin zirtir ho te hnena lekha an ziak saka tin a thlen chuan Pathian khongai na wanga ring tu te chun na satakin apuya van tlang hriatin Juda te chu na satakin atidanga Pathian lekha thu mangin Isua kha Krista chu ani ti a hriat tir thina bung som pakuana Paula FSC khua tin Paula chuan khochak biala fangchuak zeta Apollowa Corin khua hlan khan FSC khua chu athlenga zirtir ho tu te mo amua tin an ni chuan hnena inrin tir lai khan tharau thiang lim in changem atia tin an ni chuan an hnena changlo tharau thiang lim om ti reng hriat po kan hrelo an tia tin ani chuan eng baptisma a nge in chan le atia an ni chuan Johanna baptisma a an tia tin Paula chuan Johanna kha chuan mi hnena miron zui tur Isua chu in la ring turani ti in simna baptisma ina baptist thina ni kha atia tin chu thu chu an hriat ve le lalpai suam hingin baptisma an changta a tin Paula nan chung akut angata tharau thiang lim chu an chung alo thlengta a ti chuan tong hriat lo te in thu an soya Pathian thu pon thrilta a an za chuan patling som le pahnih lai an ni tin Paula chu in khom na ina alu thina thlathum lai hoi takin thu asoya Pathian ram chung chang thu mi asoi puya mi athlem thlu thina nima sela athen an ti mo a an oi du lova mi pui ma a kong chu an soi chiat ve le chuan ani chuan an ma ni akal sana zirtir ho te chu akai sanga ni tin turana zirtir na ina mi an hial thina chutiang hlir chuan kumhni lai atia chuti chuan ai sia rama om zong Juda te le Greek te point lalpa thu chu an hreta hial la skeva fapate tin Pathianin Paula kutin thilmak namen ati tir lova chuti chuan ataksa ta in hruk na pon te mo a fen thua te mo damlo te hnena an ron kenga an na te are thina an ko chunga ta ram hoi te po an chuak thina tin thiam zuara wak Juda tu te nemo Polan athu atlanga pui thin isuam mingin kan wawa che ti in ram hoi pai te chunga lalpa isuam ming an lam ve thina tin Juda mi pui thiam lal pakhat skeva chuan chutiang ti ve thin fapa pasariana ya nima sela ram hoi nan hnena Isua koye Paula po ka hria nang ni ro chu tunge mo in ni le atia achanga tin ram hoi pai chuan aron zuana an za chuan an hnia angam ta zoka chuti chuan chumi ina ta chu saruak le in hliamin an tlan chuak ta hiala chuti chuan FSC khua omzong Juda te le Greek te hnena po chumi thu chu athang ta a ti chuan an za in an hlawa lalpai su ming chu alian ta a tin ring ho te po chu a then tam tak an lo kala an thil ti te thupa an choya an in puang ta a doi mang tam tak poin an le khabu ten ron la khoma mi zong mit muwa an hal ta a tin aman an chuta cheng singa ni in an hria chuti ko vanasa chuan lalpa thu chu adara ane ta ze la FSC khua boina tin chung zo chuan Poland Macedonia ram le Akaya ram chu fan churia Jerusalem khua kal aril ruka chuta ka kal zo chuan rom khua ka tlo bok turani atia chuti chuan rongbol tu pahni Timothy le Erasta chu Macedonia ram akal tir seta anero chu Asia ram omria
tin chung lai vel chuan kawng awang chuan buai na menin mi an buai talova mi pakhat a hming Demetria tangkarua chera tangkarua a daini lem siam tu chuan a siam thiam te hnena in hlo fak na tam tak a pe thina chumi chuan an ni chu ko khoma an na thong thok tu te nen tin an hnena pu te u he na hi kan hau sakna ani tin hria heta FSC khuwa chawa hian nilovin ICA ram khovel zong zong thwa po he pola hian kuta siam pathian te pathian an nilo tin mitam tak a thlem thlua apakai tir zo to ani ti nangni ngei poinin muin in hreboka chuti chuan kan na tho alan ang ti hlau om chau nilovin pathian nu ro pui tak dai ni biakin po hi an ron ngai tlomanga ICA rama mi zong zong le khowela mi in an biak thin hi aro puite lul nen atlo mang ti a hlau om bokani ati a tin chung thu chuan hriat velen thin ur ta ema FSC khuami dai ni hi ro pui takani ti in an awa ti chuan a khua in an buai ta feka Gaya le Aristarka Macedonia ramami Pola hnung zui tu te chu an mana arualin ennom ina an tlan pui chiama arualin ennom ina an tlan pui chiama tin Polan mi pui zinga lu atum chuan zirtir ho ten an phal lova tin ICA ram ho tu ber te zinga then khat chu Pola thian ten ni a anhena mi an tira ennom ina chuan lut lui lo turin an thlem chiama tin om khom ho te chuan buaya mitam zokin an in khom chan po an hrelowa chu wangin then khat thu pakhatin an awa then khat thu dangin an awa tin mi pui zinga then khatin Alexandra chu an thiam na thu soidan tur chu an hrila Juda ten ani chu mi malama an nam pheya Alexandra chuan akutin na zapa mi zong zong hnena chuan an thiam na thu soyatuma nima selani chu Judami ani tian hriat vele darkar ni lai rual takin FSC khuami dai ni hero pui takani tihli rin an aw an awa tin khole khaziak tu in mi pui chu a ui dai zo chuan FSC khuami te u dai ni ro pui tak biakin le wana tanga milem tla kha FSC khuami te hi aweng tu in ni ti tunge hrelo omni chuti chuan heng thu hi nial rual ani lo anu in ngoi reng turani thu don lovin engma in ti turani lo heng mi heta in ron hruai te hi biakin suam mang ten ni lova kan pathian nu soi chetu la an hek lo chuti chuan Demetria le Athian them thiam te poin tulaka po thu poi an nei chuan thu poi soina ina in te chu honsa nialom lal ai o tu te po an oma in chal ro se thil dang poi nei reng in ni chuan in khom pangaya an remang voi ina beng chena wang hian chal hlo omin kanom ta khi abul omsi lovin chuti chu anisia he in khom chan hi engma kan soi thei don lo hi atia tin chung thu a soi zo chuan om khom ho te chu a trin tir ta a bung som ni na Macedonia le Akaya ram apan tin bengching chu re nuin Poland zirtir ho te chu ko tira afuya tong tha in athena Macedonia ramakal turin achuak ta a tin thutam taka zirtir ho te chu fui zelin chumiram chu afang chuaka Greek ram athleng ta a tin chuta chuan thlathum athang nuin Suria ram lama longina kaldona Judaten ama an phiar wangin Macedonia rama hon tlang atum le ta zoka tin purha fapa Sopatera Beroya khuami te Thessalonica khua ami Aristarka le Secunda te Derbe khuami Gaya te
Timothy te Aisia ramami tukika le Trophy mate chu an hena Aisia ram thlengin an kalve a chung ho chuan kan ma an hruaya Troas khua a chuan minlo ngak renga keini ro chu changdoi dim tel lo ni zong nuwa chuan Philippi khua ta chu longin kan chuaka ninga china Troas khua a an hnen kan thlenga chuta chuan nisari kan chama Troas khua Poland tlole tin nisari ni masabera chuan changphel tur kanom khom lain Pola chuan atu ka kal atuma wangin an hnena khun takin thu ashila zanlai thlengin thu asoya tin pindan chung nung kan khom na chuan khonwar tam tak a oma tin aming eutuka tlangwal pakhat tukvera chuan athua alo mutlu a tin Poland thu asoi reita ka wangin ani chuan amut chuak atuar talowa in chhong thumna atang chuan atlata a thi in anchara nima sela Pola chu chuka achunga aboa apoma thlaphang su anuk ala chatlove atia tin Pola chu atho le a chang chu aphela cho aya rei tak khowar thleng hialin an hnena thuko chang asoya chumi hnuwa chuan kalta a tin rol thar chu damin an hruaya thlamuan name nin an thlamuang talova Troas atanga mileti keini ro chu longa kan local to a aso khopan turin long chuan kan lo chuak masa a chuta chuan Pola chu lo chuan tir ve kan tuma ani chuan ke local atuma wangin chu tiang chuan aman arwat reng ani a aso khua minron fin chuan kan chuan tir ta a mitulini khua kan thlenga tin chuta tang chuan longin kan kal le a atuka chuan kio thlir kar zone kan thlenga tin atuk le a sami thlir kar kan tloa tin atuk le a chuan mileti khua kan thleng le a tin Pola chuan Aisia rama omrei adu lo wangin FSC khua chu longin pel atum sa rengani a thei chuan Jerusalem khua Pentecost ni nan atuma akal man mo ani FSC upate Pola na thla tin mileti khua tang chuan FSC khua mi tira koushan upahote anhena akau tira tin anhen anlo thlen chuan ani chuan anhena Aisia ram katlo tirni ta kha in hena kom chung zong khan kom zia kha in sia thunhuai rol ber chung le juda ten mi phiara wanga mitui tla le thil hreom ka chunga tla te tuar chunga lalparong ka bol thin kha khati khan asot tur thu in hena engma hril cheu ka tim lova van tlang zinga te in tina te ka zirtir thin chewa juda te le Greek te hena po pathian lama rilrulam le thule kan lalpai su Krista lam rin tur thu ka hriatir thin kha tin sheru tuna hian rilruwa kallo thei lova kein hriata wangin Jerusalem khua ka kaldon hi chuta chuan ka chunga thil lo thleng tur chin ka shelove tharau thiang hlimin phuar na le hreom na ina hmuwa ka che ti in khot tina mi hriatir thin chung chau chu ka hriani nima sela katlan siek na kong ka hmabak hlen tur le pathian khongai na chanchin tha hriat tir tur lalpa isuan hnen atanga khami rong bol na ka hmu kha thok zo photila kanun po thlak lel tlaka ka ruat love tin sheru nangni zong pathian ram thu tlang au pui zela kawa thin na te hian kamel in mule to lowang ti ka hria chu wangin mi zong thisena ka hul ani ti voina hian ka hriat tir a cheu pathian rel zong aza in nena hril ka tim lo kha pathian ko hran ho ama thisena aleite chu chom turin nangma ni le in ho te zong chunga chuan fim khur
tharau thiang hlimin an chunga ho tua asiam cheu hi ka kal hnu in ching hne kol te in zinga an lo lut anga Paul ho chu an zo lowang ti ka hria in zinga mi ngei po hi zirtir ho te in hne nak pakai tir turin thu hran soi in lo la omang chu wangin ngai ven ru kum thum meu mit tui tlachunga a chhun a zana mitin zil ka ban lo kha shereng ro tuna hian pathian le a khongai na thuwa ka koltir cheu chu chuan asiam lian thei chewa miril ru thiang hlim te zinga ro chan anei tir thei boka cheu tu ma tangka ruate arang ka chakte silfen te ko ngai lo kha heng kut te hian keile ka thian te cha khai ade chua thin kha nang ni nge in ria engkim kati apianga kati mu thin cheu kha chutianga thok rim chung le lalpa isua thu shareng chung chuan mi chak lote in tran pui turani ama nge in englo lak a in pekin lukhong anei zok ati kha atia tin chung thu a soizo chuan a thing tia an za in a tong trai puya tin an za chuan an tap zoi zoya pola chu pomin an fop ngoya a mel an mu le to lo tur thu a soi chu an lungai na ber ani tin long thleng chuan ama an thla ta a bung somni pakhat na Paula Jerusalem akal tin an ni nen chuan kanin thena longin kan chuaka chumi hnuah chuan ngil takin ko thliarkar kan thlenga tin atuka rodi thliarkar kan thleng le a chuta tang chuan kan kal zela patara khuwa kan thlenga tin foiniki ram kai tur long pakhat kan hmuwa kan chuanga kan kal ta zela tin kubra thliarkar kan hmua veilam chonin kan pela surya ram lama kan kal zela tura khuwa chuan khomola kan chuak taria chuta chuan longa bungrua thiar chhuat turani a tin zirtir hote kan zong chuaka chuta chuan ni sari kan chama tin an ni chuan thlarau hrilin Paula hna Jerusalem khuwa tlolo tur antia nima sela chung ni zo chuan kan chuaka kan kalta a unau te chuan an za in an nupui fanau tenen dai pon thlengin min thla a tin tuifin ret kama chuan kan thing thia kan tong traya tin dam takin ti in kanin ti a longa chuan kan chuanga an ni ro chu an ina an hole ta a tin tura khuwa ta longa kan chuan hnu chuan tolemai khuwa kan thlenga unau te chibai kan buka an hnena ani khat kan chama tin atuka chuan kan chuaka kaisari khuwa kan thlenga tin chanchin thrashil tu Philippa ina kan luta ani chu pasari te zinga pakhat ania an hnena kan chama chumi chuan fanupali aneya nula thiang hlim an nia pathian thu an hril thina tin chuta chuan nitam tak kan chama chuti lai chuan judai ramata a hming agaba zol nei pakhat alo chuka tin kan hnena alo kala Paula kong hrena la a akete akutte ama ina in phuara tin Jerusalem kho azuda te chuan hetiang hian he kong hren nei tu hian phuaranga zentel te kuta an pe bokang tharau thiang hlimin atia tin chung thu chu kan hriat vele keini le chumi khuwa mi te chuan Paula chu Jerusalem khuwa han kal lo turin kan ngen chiama Paula chuan a changa eng inti nge ni intra a kalung inti chiat lalpa isu minga wang chuan Jerusalem khuwa a phuar chang ka huam lova thi po ka huam asin atia tin thlem rual ani lo anu chuan lalpa thu ni ro se kan ti a kan bang ta a tin chu mi hnuah chuan kan bungrua kan siama Jerusalem khuwa kan han kala
Kaisari khuami zirtir ho tu te emo kan hnenan kal ve a anni chuan aming nasona zirtir masapol kubra thliar kara mi pakhat kan thlenin pa tur chu an hruai ve a Polan Zakopatlo tin Jerusalem khuwa kan thlen chuan unauten hlim takin minlo loma atu ka chuan Pola hovin Zakopa hnena kan luta chuta chuan koshan upate zong zong po an oma tin Pola chuan an mani chibai abuk zo in arong bol na hmanga pathianin zentel te zinga thil ati tir apiang chu akipakoin asoya tin unaute chuan chung thu chu an hriatin pathian an choi moya tin Pola hnena chuan unau pa juda te zinga ringtu te tamzia I hmu a an za in dan chunga thahnem an ngai boka tin nangin zentel te zinga juda om te zong zong hnena chuan an fa te ser tan lo tur le dan anga om lo tur ti in mosia thlau thlak na tur izirtir thin ti mika atangin I thu hi an hria a engtin nge ni ta angle I lo thleng ti an hredon nge si a chu wangin I hne na kan soyang hian ti ang che thutiam nei mi pa pali kan hne nan om chung mi te chu hruai la an hne na in thian fai vela an lu an me theinan an tan sum seng ro chuti chuan mi zong zongin mi ka atanga I thu an hria ta piang kha ti tak anilo ti an hrianga nangma ngei po dan zomin fel takin iom ve zok ti an hredon nia zentel te chua te zinga ringtu te chungchang thu zong milem biak na thil ei konga te sathisen ei konga te sare hlum ei konga te in ngai konga te anin thiar film turani ti in kan rela kan ziak to kha an ti a tin atu ka chuan Polan mi pa te chu hruaya an hnena a in thian fai ve a pathian biakina chuan aluta an tana satal theu tur apek sak ma lo chuan in then fai na ni an nei ri don ti puithiam hnena a hril loka tempula Polan man tin ni sari chu atlin don ruain aisia rama juda te chuan Pola chu pathian biakina chuan an hmu a mipui zong zong an fui pora ani chuan mana an awa Israel mi te u min pui ro he mi hi ram tina mi zong zong hnena juda mi te dan te he in te soi chetu kha ani hi chu lo po pathian biakina hian Greek mi te po lu puya he in thiang hlim hi ati bol hlo to ni an ti a chu mi ma in khuwa chuan FSC khuwa mi trophy ma chu a hnena an hmu a Polan chu mi chu pathian biakina alu pui an ring ani tin a khuwa in an phuta mura mi te chuan tlan khoma Pola chun mana pathian biakina ta chuan hnuk chuaka kong te chuan khar ta ngala tin ani chu ti thlum an tum lai chuan Jerusalem khuami zong zong an buai ti thu sipai Pol ho tu lal ber hnen a han thlenga tin ani chuan sipai le sipai zaho tu te hruai ta ngala an hnena atlan chuka tin anni chuan ho tu lal ber le sipai te chu hmu vele Pola vuak an bang ta a tin ho tu lal ber chuan a ron hnaya Pola chu chela khaidiat pani bun tir thu ape a tunge ani a enge ti azota tin mi puizinga chuan a then thu khatin an awa a then thu dangin an awa tin bengchinga wangin angaina a hre theilowa kulbinga hruai lu thu ape a tin Polan kailo na thlen lain mi puin an beina sata wangin sipai ten ani chu an choi kang zela mi zong zongin ti boral ro tia awin an zui huai si a Polan athiam thua soi tin Pola chu kulbinga chuan an hruai lu don lain ani chuan sipai ho tu lal ber hnena chuan in hnena thukam khat ka soi thengem atia
tin ani chuan Greek tong i hrielo mana mi te fui pora mihring phil hmang ho sangli thalera hruai chuak tu ai gupta rang mi kha inilovem ni atia polai ro chuan Judami Kilikia rama Tarsa khuami kani khona me na kanilo mi khongai la mi zong zong ne na thu mi hril tiro atia tin arem ti vele pola chu kailo na chuan adinga mi pui ngoi nan akutin na zapa tin an ngoi thuap vele hebrai tongin an ne na bung som ni le pani na unau tu pa tu tu na in ne na ka thiam na thu ka hril don cheu hi ngai tharo atia tin hebrai tongin an ne na thu soi ti an hriat vele an ngoi le zuala tin ani chuan Judami kania Kilikia ramatarsa khuapiang kani nima sela he khuwa hian gamali ela kebula chuan ziraselian kani min thla tu te dan om zikher mai tak chu zir thina om kani voina nangma ni zong zong ang tak hian pathian ta na thanem bok thin kani tin he kongami te hi ti hlum hial khopin ka ti du da thina a meya pa in ka phuara tan ina ka khung thina puithiam lal berle upa zong zong point chung thu chumin hriat pui the an hne na ta po u nau te pe ka tan lekha ka mu kha tin Damaska khua a omapiang an hrematan phuar chunga Jerusalem khua hruai turin ka kalkha pola na pian thar thu soi tin kakala Damaska khua khokiang kan thlen chuan chofa khun lain thok le khatan wana ta eng na satak kavelan alo eng ta phuta tin leya katlua kanhena sola nangin enga tinge miti du da hi ti in o kashia tin kein lalpa tungei ni ti in kachanga tin ani chuan kanhena Nazareti suwa iti du da hi kani atia tin ka thian te chuan eng chuan muna a mi betu o ero chu an shelo tin kein lalpa enge katiang katia tin lalpa chuan kanhena thola Damaska khuwa ludro thil zong zong iti tura ruata piang an hrilang che atia tin chu eng ro puya wang chuan khuwa ka mu thei talowa ka thian ten kutin mikaya Damaska khua kaluta a tin mi pakhat Anania dan konga pathian ngai sakle chuta juda omzong zong hne na ming tha chu kan hne na alokala ka kianga adinga kan hne na kanau sol mitwar nei ro mitia din chu milai tak chuan ama kan muta a tin ani chuan min thla tu te pathianin adu zong hria a le mi fel taka chu muwa atongka hria porwat to chea I mu le I hriat thuwa khan mi zong zong hne na ama thu hretu ini ang tin enga tinge ila om reng le thola ama minglam chungin baptisma changla isual te tleng fai ta che miti a gentle te hne na thusil turin pola ko ani tin Jerusalem khua hian ka hon le nuin pathian biak ina ka tong trai lain englovin mizela tin man mola Jerusalem khua ta chuak ro ka chan chin Israel tur chu an pom don lo hi an amiti lai ka muwa tin kein lalpa in khom na in tina aring tu che apiang tan ina ka khunga ka vuak thin khan rasi a tin I thu tu Stefana thisen an chua lai khan keipo akianga kadinga kalorem ti a ati hlum tu te puan te ka veng hlom bok ani katia tin ani chuan kalro hetatanga hlat taka gentel te hena katir zokang che mitita a atia tin chu thu thleng chuan an ngai thla a tin oring takin
mi hetiang nekhi khovela ta ti bo ral ro u nung tui ani love an ti ta a tin an awa an puan te an hlipa an paya vaivut an van vora chuti chuan sipai ho tulal ber chuan pola chu kulbing chunga hruailu thu a pe a achunga chuti ema an aw chan chu hriat nan vuak chunga chhal turin atia tin savun hruya an phuar bel bom zo in polan akianga ding sipai zaho tu hena chuan romi reng reng in vothem ni thiam lo chantir hnu po ni si lo le ngal atia tin sipai zaho tu chuan chu hriat vele sipai ho tulal ber hena chuan akala ithil ti tur hi fim khur te khai hemi hi romi alo ni e atia ashila tin sipai ho tulal ber chu lo kala anhena romi inimo misil ro atia tin ani chuan ni e atia tin sipai ho tu lal ber chuan chumi khomi ni turin keizongin tangkatam takka senga sin atia achanga tin pola chuan keizong romi reng apiang kani atia ti chuan ngai sa chunga chhal tumte chuan ani chu an kalsan tanghala sipai ho tulal berpoin romi ani ti hriat chuan a hlawa a phuar awangin a hlau boka Sanhedrin ma pola ding tin atuka chuan zudaten engwangin nge pola an hek ti hriat feltumin sipai ho tulal ber chuan ani chu a phela puithiam laltele rorel tu zong te in khom tur thu a pe a pola chu a hruai chuaka an ma a adin tir ta a bung som ni pathumna tin pola chuan rorel tu te chu en renga unau te voin thleng hian pathian mit hmuwa thalama ka hriat apiang ti in kom thine atia tin puithiam lal beranania chuan pola kianga ding te hena aka aben sakturin atia tin pola chuan a hena nang lungpal hnoiwar pa pathianin abeng zokang che nang dan anga mi ngai tu turin I thua dan lo anga mi ben tur itive animo atia tin akianga mi ten pathian puithiam lal ber I hau veimo antia tin polan unau te u puithiam lal berani ti ka hrelo ani ichipui te ho tu chunga thu thalo soisu ti po ziakani si a atia tin polan a then sadukai te a then farisai te an ni ti alo hriatin rorel tu te zinga chuan a awa unau te u farisai kani farisai fapa po kani mithi tho le beiseina thua chhuwa chalin kaumani hi atia tin chu soizo chuan farisai te le sadukai te chu anin niala rorel tu te chu anin khingta a sadukai ten mithi tho le na reng omlo van tir ko te tharau te po om heklo anti thin farisai te ro chuan chumi kong pani chu om ti an oi si a ti chuan nasa takin an boita a farisai te lamami le khaziek tu then khat an dinga an niala hemi hi engma aswal na kan hrelove tharau poin van tir ko poin ani hi bia po ni sela enge poyang antia tin anin hial na sat deu wangin sipai ho tulal ber chuan pola chu an po somalawa sipai ten hena zuk kala an zinga ta kulbinga hruai chho lui turin atia tin azana chuan lalpa chu pola kianga adinga thlamuang takin omro Jerusalem khuwa ka thu I hriat tirang bok hian Rom khuwa po I hriat tir turani atia pola tha tuminan phiar tin ni achuain zudate an tang ruala pola an tha ma lo zong engma eya bar lo turin chia an chama chu mi thu phiar tu te chu somli ai tam an ni
tin an ni chu puithiam lal tele upa te hnen an kala pola kan tha ma lo zong engma temlo turin chia kan cham to vek ani chu wangin nangnin rorel tu tenen athu fel le zualangai tu tum angin in hne na hruai thlaturin sipai ho tulal ber hne na pe hel dewin han soiro u in kiang hnai a thlen ma po in keini ama that turin kanin pe renge an ti a nima sela pola farnuwa fapa in an chan thu chu alo hria a kulbinga chuan avaluta pola chu avasila tin pola chuan sipai zaho tu pakhat akova hetlangwal hi ho tu lal ber hna chuan hruairo anhena thu engemaw soitur anei ani ome atia chuti chuan sipai ho tu lal ber hna chuan ava hruaya pola mitang khan mikova hetlangwal hi inhena ron hruai turin mitira inhena thu engemaw soitur anei ani ome atia tin sipai ho tu lal ber chuan akuta achela akal hran puya arukin enge mihil turin ei chu tiin a zota tin ani chuan pola thu chu fel le zual dewa ingai tu tur angin naktu ka rorel tu te hna hruai chuk turin juda ten dil che an rem titlanga nima sela an thu lo oi suang che an zinga mi somli ayatamin an chang renga chung mi te chuan ama an tha ma lo chu engma eya bar lo turin chia an chama tuna hian I thu ngakin in peisa in anom rengani atia tin sipai ho tulal ber chuan tlangwal chu akaltira heng thu hi milo hriat tir to ti tu ma hril suang che atitlata ramop tu felika hna arukin polan hruai tin sipai zaho tu pahni akova zan mudre huna kaisari khot thlenga kalturin sipai zahni nen sakor chungchuang mi somsari nen fei keng mi zahni nen siam ru atia tin ramop tu felika hna chuan him taka an thlen tir theinan pola an chuan tirna turin sate lo siam tur atiboka tin hetiang hian lekha azieka Claudia Lucian Felica ramop tu thaber chibayabu kache hemi hi juda ten anmana an tha don lain an hna sipai te hruain kakala romi ani ti ka hria a ka chan chuak ta a tin an hek na chan hriat ka duwa an rorel tu te hna ka hruai chuka chuti chuan an dan thu enga te emo hek ani ti ka hria a nima sela an hek na thuwa thina le phuana khop meu turin engma ka hresi lo tin juda ten ama an chang ti mi in min hriat tir vele inhena ani hi karon tir ta ngalani a hek tu te po achunga thu poi an nei apiang ima asoi turin thu ka peboka tiin chuti chuan sipai te chuan athu pe kang chuan pola chu azana zanin an hruaya anti patri khuwa an thlen puya tin atuka chuan sakor chungchuang mi te chu anhena kalzel turin an kir sana kulbinga chuan an kal le ta a tin anni chuan kaisari khuwa chuan thlenga ramop tu hna lekha chuan pe a pola po ama an din tira tin ramop tu chuan a chiar zo in pola omna ram azota tin kilikia ramami ani ti a hriat vele a hek tu chepo chu an lo thlen huna I thu poi kan ngai tuang ati a tin heroda ina ventur thu a pe a bung somni palina juda ten polan hek tin ninga china puithiam lal ber anania lo thleng chuka upa tu te monen aming tertula thu soithiam pakhat nen tin pola chunga thupoi churam optu hna an soya tin pola chu an ko chhuwa hnu chuan tertula chuan ama a hek tana Felix Thaber nangma zara thlamuang em in kan oma wang le I en kola wanga he chi te tan hian
sualte khap thatin aom thina wangin kumkhua in khoya po lungoi takin kanom thin amai ro chu itan nin omlu tukni kadu lova inun nem na in thukam khat ro chu mingai thlak sak turin ka nge na che hemi hi mi huat thlala tak khovela juda te ho zong zong chok boi tu le Nazareth mi te pola antupa ber pakhat ani kan ria a pathian biakin ti bolhlo atum boka chuwangin kan mana nang ma ngein chua chalin kan hek na thil zong zong hi ama laka i hre theyang ati a tin juda te po chuan chung thu chu tiang chu ani ti in an tran pui ve a Felika ma a Polan thiam thu soi tin ram op tu chuan thu soi tura Pola chu kuta aza vele Pola chuan nang kumtam tak he chi tero rel sak tu hi ini ka hriata wangin lom takin ka thiam na thu ka soidon hi Jerusalem khuwa hian pathian beturin ka han kala chin chu ni som le ni ni lo liam alani lowang ti ila hre theyang pathian biakina po in khom na ina te po khuwa te po tuma ka hnial le mi pui ka fui por annin min mu hek lo tuna po an mi hek na thu hi i hriata abul an chui chuak thei hek lowang nima sela he thu hi hnena kein puangang Paul sang anti kong dan angin min thla tu te pathian ka bethin dan le zol nei te le khabua ziak zong zong ringin tin mi fel te le fel lo te tho le na omang ti pathian lama ka be seya heng ho te po hian chung chun oi ve bok si a chumi wang chuan pathian nen lama le mishing hnena po ril ru sual lo mol hi von ka tum fo thin tin kumtam tak hnuwa hian Jerusalem ka chipui te hnena thil pek tur le satal tur ron kengin kalo kala tin chung thil ka pek lai chuan mi pui tel lovin beng cheng lovin pathian biakina thiang hlimin min hmua nima sela chuta chuan aisia ramami juda tu te mo an om kha chung te chuan ka chunga thu an nei chuan heta hian i hma a omin min hek turani ani lo le heng mi te nge hian rorel tu te hma akadin lai khan kati sual enge an mu soiro se he thu kam khata wang hian ani ngal lo chuan an zinga dingin mithi tho le na thua avoina hian in hma a chua chalin komani hi kati kha atia achanga tin Felika chuan kong thu chu alo hre hle to a sipai ho tulal ber Lucia chu alo thlen thlak huna in thu kan la remang ti in thu chu ada taria tin Paul chu duat dewa a thian te rong bol sak khap lova ventir turin sipai zaho tu hnena chuan thu ape a Felika le anupui Drusili ma a Paul ading tin ni engza te mochina Felika chu local le a anupui Drusili juda meichia nen Paul chu a ko tira Krista isuarin na thu chu ngai thla a tin Paul chuan fel na thu te in sum thu te ro rel na lo om tur thu te khun taka ashil lain Felika chuan hlawom ati ema kalle tari ro hun rem chang ka nei huna kha ko wang che ati a Polan tangka pe ka be sei boka chu wangin a ko jing dewa a be thina ni nima sela kumni ave nu chuan porkia festan Felika chu a thlak ta a tin Felika chuan juda te zinga ming thata duwa Paula chu phorsa in anu chiata a bung somni pangana Polan kaisara ne na thuthlena ngiat chuti chuan festa chuan ram chu apta a tin ni thum china kaisari khuwa tang chuan Jerusalem khuwa hankala tin puithiam lal tele juda puipa te chuan a hnena Paula chungchang thu chu a chelamin an lo tira Jerusalem khuwa
han hruai tir turin khon lo ngen chiam boka kalkonga lo chana tham tuma nima sela festa chuan Paula chu kaisari khuwa an veng rengani keipo reilote an ka hodone chu wangin chu mi chuan sualna nei chuan inzinga thunei apiangin bizui thlasela hek ro se atia achanga tin anzinga chuan ni rete bo ni some molo liam chu acham lova kaisari khuwa hotlata a tin atuga chuan ro rel na thut pha athua Paula chu ron hruai turin thu ape a tin ani chu alo thlen chuan Jerusalem khuwa mi Juda lo chukte chu avela an dinga achunga thupoi tam tak rit tak tak an soya abulero chuan chui chuak thei si lova tin Paula chuan a thiam na thu asoya Juda te dan chung changa te pathian biak in thu ate kaisar chunga te po thil reng kati sualove atia nima sela festa chuan Juda te zinga ming that adua Paula hnena chuan Jerusalem khuwa han kala khita kahma a heng thu hi reli duem atia achanga Paula ro chuan kaisar ro rel na thut pha ma a ro mi rel sak na tura hian kadin hi Juda te chunga thil engma kati sualo nang point chu isa chiang hle si a misual kania thi na khop meu thil ti kani chuan thi po kania love nima sela heng ho hian min hek na thil hi abul engma aum lo chuan tu ma in an hne na min pe thei lowang kaisar hne na ka thlenang ati a tin festa chuan aro rel puite abiak ron zo in kaisar hne na thlen itum veya kaisar hne na ikal molong chu ti in achanga Agrippa le Berniki ma Paula ding tin ni engzat emo china chuan lal Agrippa le Berniki chuan kaisari khuwa an lo thlenga festa chibayan buka tin ni tam tak chuta chuan an cham wangin festa chuan Paula thupoi chu lal hnena chuan soya Felika Khan mitang tuemo hnutchia Jerusalem khu akom lai khan puithiam lal tele Juda upaten achungchang thu min hrila thiam lo chantir an ngena tin kein an hnena an hekale a hek tu te an in matona an hek na kong a thiam na thu soiven rem chang a hmu ma lo chuan mi reng rem tura thla hi rom khuwa mi dan ani love ti in ka changa tin heta an lo thlenin reirial lovin atuka chuan ro rel na thut pha ka thua chu mi chu han hruai turin thu ka pe a tin a hek tu te an din lain karin ang rengin achunga sual na thupoi engma reng an soi si lova an sa khodan tele isua mi pakhat thi to Paula chuan anung le ani ti in a soya chuti awang chuan achunga thuboi te an nei alo ni zoka tin kein chung thu te chungai tu angai na reng ka hrelowa Jerusalem khu a kala khita chung thu chu rel saka du lo ko zota nima sela Paula chuan lal ber rela khek angen ta zoka chu wangin kaisar hnena ka kaltir thei ma lo chuan veng turin thu ka pe a ati a tin Agrippa chuan festa hnena chuan keipo chumi thu soi chungai thlak kalo du fo reng ani ati a tin ani chuan naktu ka athu soi ingai thlang chu ati a chuti chuan atuka chuan Agrippa le Berniki chu ro pui takin an lo kala thu soi na ina an lo luta sipai ho tulian tenen khuwa a mi tha deuh tenen tin festa thu in Paula chuan ron hruai lu tira tin festa chuan lal Agrippa le heta kan zinga omzong tu hemi in hmu hi ani achungchang thuwa Juda te zongin an za in nung to lo tur tia awa Jerusalem khuwa le heta
min biak na kha nima sela thi na khop mewin engma ti lo ti ka hria tin ama in lal berne na thlen atum awangin tir katumani nima sela athumu mal engma kalal hne na ziek tur ka resi lawa chuwangin in ma a karon ruai chu hi lal agrip nangma ma aron ruai bik deuh kani chua chal zoa engemotal ziek tur ka hmu theinan mitang lal berne na tira achunga an hek na thu hriat tel tir lo chu a thlak ni in ka resi a ati a bung somni parukna Agrippa ma Polan athiam thu soi tin Agrippa chuan Polan hne na chuan I thiam na thu I soi theye atia tin Pola chuan akuta phara athiam na thu asoya lal Agrip Juda ten mi hek na zong zonga ka thiam na thu voina hian I ma a ka soidon awang hian lomin kein hria hei hi kalom na berani Juda te zinga dan le thu boi zong zong konga ifin ngot awangin chuwangin muang taka mingai thlak sak turin ka nge na che atira kanau panlai ta ka chi te zinga le Jerusalem khuwa kom dan kha Juda zong zongin an hria atira ta ka chanchin an hria khatia kan sa kho Paul khermei ber dan pangaya farisaya kom kha andu chuan mi soipui theiani tin pathianin min thla tu te hne na thu atiam kha beisei kong thua heta tuna rorel saka ka din hi chu thutiam chu kan nam som le nam nin a chhun azana pathian rong thanem ngai taka bolin mu anin beisei thin olalpa chu mi beisei thu wang chuan Juda ten mi he kani hi pathianin mi thi te kai tho ti hi enga tinge oi omlova in ruat ni keipoin Nazareti suam ming kal lamin thil tam takti ila tha in kaloring thina chu ang chu Jerusalem khuwa khati bok thina tin puithiam lal te hne na tangin thu ka hmuwa mithiang hlim te zinga mi tam tak tan ina te ka khung bok thina an ti hlum lain ti hlum rem ti lama ka tang bok thin tin in khom na in tina ka hrem fowa Isu thu soitir katum ram thin Isu thu sotir katum ram thin tin an chunga ka kol ema ramdang khothleng po in katidu da thin Polan apian thar thu soi chutiang titur chuan puithiam lalte thu mule an tirna le kha kingin Damaska khuwa ka kala tin lalpa ka kallain chofa khunani a wana ta engemo ni ai eng zok keima le ka kalpuite vela engin ka hmuwa tin kan za in leya kan thlua hebrai tongin sola nangin enga tinge miti du da chun na tiang khen itan ana miti in o ka hria tin kein lalpa tungei ni katia tin lalpa chuan Isua iti du da hi kani nima sela thola dingro heng I thil mu tele inhe na kala in la na tur thil tenen chu mi rong bola le hretu siam tur chin inhe na karunin larani hi mi zong le zentel te kutata ka chan himang che an mit tiwar turin an hne na katir che hi chuti chuan thim chu eng lama an hoisananga setana thunei na chu pathian lama an hoisanang sual ngai na thiamna an hmunan le min rina wanga thiang hlim to te zinga ro chan an neinan atia Polan narung bol na thu soi chu wangin lalagrip vanami in lara chu kanial lova atirin Damaska khuwa mi ten hena chu mi hnuah chuan Jerusalem khuwa mi ten hena te Judai ram tina mi ten hena te Zentel ten hena te po sim ming putla ka thil tia
sima pathian lam an hoina turin ka hril zawk thin ani chung awang chuan ani Juda ten pathian biak ina min mana min ti hlum an tum tak ni nima sela pathian hne na tanga tran puina ka hmu wangin voin thlengin mite tele million te hne na thu hriat tirin kala om renga zol nei tele mo sian lo thleng tur an ti thu chau lo chu thudang soilovin khatia Christian hreom an tur anga khatia Christian hreom atuar anga tin mithi zinga ta a thole awangin mi zong zong hne na le zentel te hne na po eng hmu tir tu masaberani ang an ti thu kha atia tin chutianga a thiam na thu soilai chuan festa chuan oring takin pola I ani izir tam nei na tia cheni hi atia nima sela pola chuan festa thaber ka lo sin thudik tak le thufing tak ka soizo kani hi heng thu hi lal hi na hrialom a hne na po hlau lovin ka soi hi heng thil hi eng ma a hne na zep ani lo ti dik takin ka hria heng hi in kila ti ani silo lala grip zol nei te thui oem I oi ti ka hria atia tin agripa chuan pola hne na reilo te chau thlema Christian mi siam mi tumani hi atia tin pola chuan reisela reisu sela nang chau katilo voina ka thu hre tu zong zong po hi keima anga omatan pathian hne na kadilani kol te hi ro chubun velovin atia tin alal nen ramop tu te nen berniki nen an hne na thu te nen chuan an tho hloma tin an kal sanga anin bia hemi hian thina le kolbun na khop meu thil engma alo ti lo hi an ti tin agripan festa hne na hemi hian kaisar hne na thlen lo tiam to su sela chuan a chuak mai tur atia bung somni pariat na meliti ram an kai thu tin kan kai zo chuan thlerkar hming chu meliti ani ti kan lo hreta tin ozebi ten khongai na men in min khongai lova ruwa alo sur wang le avo wangin mei an chema kan za in min lo lova tin pola chuan thingtel khat afoma meya atua asata wangin ru lalo chuaka akuta achua abet tarenga tin ozemi te chuan rannung akuta in khai reng chuan hmuin he mi hi tual that ani phot tuifin riat atangin tlan chuak ma sela phubala tua chuan anun awoi to lo ni hi antia nima sela ani chuan rannung chu maya athing thla a engma atilova anniro chuan avun emo thok le khata thia atluk ngal emo an ringa rei tak an nga ka engma atilo ti an hriat chuan an ril ru an lam leta pathian ani hi an ti ta zoka tin chumi mun kianga chuan chumi thler karalal ber a hming publia ram a oma chumi chuan min lo loma ni thum lom takin min thlenga tin publia pa chu khosik le santen vein alo mu renga tin a hne na pola luta atong traya achunga akut te ngata atidam ta chu ti zo chuan chumi thler kara midang naneya piang chu an lo kala andam ta hloma chumi te chuan nasa takin min choi moya tin kan kaldon chuan kan cha khai piang longa anda hloma meliti atangin roman thleng tin thlathum china aming phir Alexandria kholong thlasika thlerkar omto chumi longa chuan kan kalta tin Surakus khua kan tloa chutatang chuan kan kalkuala region khua kan thlenga tin nikhat china chimthli lo tlea atuk lea putioli khua kan thleng lea chuta chuan unaw te kan hmu
an hne na ni sari chaman min nge na chu tiang chuan rom kholama kan kalta zela tin u nau ten kan chan chin an hriat vele chu ta tang chuan apia dor le khualbuk pathum china min hmuak turin an lo kala Polan chu mi te chu hmuh chuan pathian hnen a lawm thu a soya amuang ta a rom khua Pola tin rom khua kan lu chuan Pola chu tin rom khua kan lu chuan Pola chu veng tu sipoi hnen a ama chowo om an phala tin ni thum china Pola chuan juda te ho tu deuh piang a ko khoma tin an ronin khomin an hnen a unau tu mi zong zong le min thla tu te dan chunga engma khati lo poin Jerusalem khua tangin rom mi te hnen a min tan tirani tin an ni chuan min chhuah chhal zo in thi na khop mai ka chunga engma a om lo wangin thla min tuma nima sela juda ten chu an hnial awangin kaisara hnen a thlen lo thei kani talowa nima sela ka chi te hekna neya ti kani love chung konga chuan nangni hmuah le biaka tan ka ko chewani Israel te bei sei ka trom pui awanga he khai dia thi bun kani sia atia tin an ni chuan a hnen a I chan chin judai ramata le khatin kan mulowa u naute tu mo in hetalo kalini chunga thupoi eng man puang heklo soipo an soi heklo amai ro chu he pol hi ram tina soi chiat an ni sia nangin engtin nge ingai hriat kan du e an tia tin ni an tiama chumi nia chuan a thlenina an hena mitam tak an lo kala zinga tanga tlai lam thlengin an hena thu chu a hrilfia pathian ram thu a hriat tira mosia dan le kha thu le zol nei te le kha bu thu in isua lama an ma ni a thlema tin a thenin a thu soi chu an ringa a thenin an ring lova tin anin ngei talowa Polan thu kam khat an soi zo in an kal chuak ta a thu soi chu hei hiani tharau thiang limin zol nei Isaiah ka an in thla tu te hnen a soi kha adik ngot mai he chi te hnen a hian va soi ro beng zogin in sena anga angai na ero chu in retop lowang mu zong in muna anga a hriat ero chu in retop lowang he chi te thinlung hi alo cholol ta a an beng te alo ngong dewa an mai mit ching boka chuti lo chuan kan mitin kan hmu anga kan bengin kan hri anga kan thinlungin kan hre bok anga kan hoikir le da anga anin min ti dam hlau da ange an ti a ati kha chuti chuan pathian chandam na thu hi zentel te hnen a thon ani ti hreru an ni zongin ngai po an ngai thlang ati a tin Pola chu kumni pumhlum a in lua ho a oma a hnen a lu tapiang alom thina pathian ram thu hrila lali suwa Krista thu po huai takin azirtir thina tu ma in ama an khap si lova